với hiền mi khual room kan khoi do na ni dormitory dorm chair blah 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 mà đó mi khual room pi provide chak ma emale pu si ngung yan chunga pi provide chak ma emale bedroom toilet something anti jonin hay ta hian diagram drawing om le tik với na bedroom trang hian kan zo do na ni tum da chuan thì hianin kan zo temporary tilai chu connection kan peri ania thì hian veranda light pahnih kan da bela MCU box ta hian oma chuanin tilai hianin main switch kha om don ta ni tilai hian chuanin ta hianin hemi room DB hi om lenga chuanin hi DB tilai main switch hianin hemi room hi a chom don ta ni chuanin chungan lu danga light pali S drawing ma se fenero chu lai hi nom turai tinia ma se angai nom lova arem lova chuanin tem bathroom color hi lang white 3-in-1 three colors khania chuanin hei bedroom pi provide atiami kha room ni in an than sang ve ta hian pakhata chuan an wel man te hi chu power a hianin chu 4mm kan manga a thlengin 4mm vek chuanin supply pangai current pa hianin
2.5 vek kan hmanga chuanin return line vel light vel ah hianin 1.5 kan hmanga ngai chu a tha kati intega sayang angai that thla khop mai ti kha ni ti lai room hi basement 1 block 1 ani ni khamo ani lo he hi ni lo sorry andi ha looking không à where is block 1 basement 1 hay hi ni he chuanin ti kha ni he bung ro hi kai san chua veka so tilama son kai son phele do ni tila hi chu anom lo wang hianin an pia hi zin an tia chu wangin kan ri do na ni